kan channel thiam thil ti hi min lo subscribe sakla tin min lo share sak pho don nia tun tuma hianin electric socket plug fit dan dik lo om dan kan entir don ni ho kan mong hian tuna tester en dan position lampang zong khu adik lo ani ave lampang zong a enga ti chuan a switch hi an on off zong hian a line a phase line hi on off thei lo bok ani fitting pa ngai tak tura chuan ding lampang zok a hianin tester a hola eng thei turan hola han eng thei on off thei ani bok turania tuna fit dan ai chuanin ding lampang hian neutral line lutin switch hi akal tlang tina ni ti chuan kan hmuang khuanin ve lampang a khuanin tester an ho zong en enga khuku switch in on off thei lo bok ani ve lampang hian tester a hola eng thei on off a thim ma eng thei po ni sela wiring dik lo ani bok ani ti chuan tuna kan hmu hi wiring dik lo ani a position hi dik lo ani eng tiang ang po in fitila socket a hianin ding lampang hi face a luna turania chu a switch a hian akal tlang nge turania a switch an on off zong hianin ding lampang hi a eng thei turani tuna video kan han mu tak soi fia tu kha thum te kania channel hi lo subscribe la mizo tong ge ya electronic lampang thil soi fia na video a thei ang angin kan ron upload thin do na lo tang kai pui ve nge te po kan be se ya tin min lo share sak bok langin comment le like te po min lo pek sak ve thin don ya